Kan mizia hi mak i ti em? A huhovin KS kan do va, a malin kan do phal lo. A huhovin ram kan hmangaih a, a mal te tein ram kan ei chhe leh si a. A huhovin bawlhhlawh kan chher fai a, a mal te tein kan ti hnawk hleh si a. Mahnia vantlang hmun tifai hmuh tur kan van em hi. A huhovin zu leh ruihhlo zuar kan do va, a mal te tein kan in leh hlawm si a. A huhovin eiru kan sel a, a mal te tein kan eiru leh si a. A huhovin biakinah Pathian thu kan awi a, a mal te tein kan awi leh thin si lo. A huhova sual do thin, a mal te tea sual tih pawi ti lo kan ni a. A huho hian awmkhawm reng hlawm ila, kan ram hi a zia deuh angem le? Mizoram Kohhran hruaitute Committee puipa te chuan kuhva an buaipui tan ta a, kuhva chingtute harsatna ngaihtuahpui chu thil tha tak a nih laiin a aia buaipui tur pawimawh zawk nei ten hetiang an tih hian ngaihtuahna an ti kal thui ta thin a ni. Kan Kohhran te hi kan tum ram vanram kaia Pathian hnena hlim taka kan awm theih nana min kaihruaitu tur te an ni a. Chutiang atana an tih tur pawimawh ber chu Lal Isua'n a thu zawm te chauh vanram an kal ang a tih avangin Lal Isua zirtirna pawimawh te zawm dan min kawh hmuh a a taka kan nunpui a ni. Chutiang ti lo chuan kan nuam tih zawng zai thup thup lam mup mup thusawi a au vak vakna hmun leh hun biakina inkhawm chu ngaih pawimawh berah an nei a, chu chu vanram kaina tur berah an ngai tihna a ni. Hetiang tih phung hmang bawka inkhawmpui neih mup mup, camping neih cham chi te leh tawngtai rual leh Pathian hming lam tamna ber, piangthar intih tamna ber kan ni a. Chuti chung chuan kan nihna dik tak chu hetiang hi a ni lawih si. India ram state zinga pachhe ber nia chawmhlawm kutdawh titi a awm, corruption kai rualna ber, Natna ṭihbai awm pui pui, cancer, HIV, hepatitis, thisen sang, zunthlum, drugs zungawl vei tamna ber kan ni a, nerve ṭha lo tam em em na, stroke avanga buai tamna, mawngkaw hur leh tuai pun chakna, KS tam em em na, politics leh kohhran ruih chilh tamna, nupa inṭhen tam berna, chu avanga fahrah leh home tam berna kan ram hi a ni. Heng bakah hian heroin number four tawlh ruk hman tamna ber, kuhva tawlh ruk kawng langsar ber, lirthei accident tamna ber leh chu avanga thi tamna ber, sual lungin tanna tih nawn tamna ber, thalai hnathawh tur hmu lo ni lo, hnathawk peih lo tamna ber a ni bawk. Hetiang dinhmun duam lo leh zahthlak taka kan dinna chhan lian ber chu kan kohhran ten inkaihhruaina tha lo leh zirtirna dik lo an neih vang a ni. Thatchhia theology bul tan nana hmanga ringtute min chhumhmin nana an hman avangin thatchhiat nun leh nun uluk lohna kan nei a, chu chu kawng hrang hranga kan lo corrupt em em na chhan leh natna chi hrang hrang kan lo neih tam em em takna chhan hi a ni. An tih tur an tih loh tam lutuk avang leh an tih loh tur an tih tam lutuk avanga buaina tam tak neih phah hi kan ni. An tih loh tur an tih zinga pawi khawih nasa ber chu zu thil suala an chantir hi a ni. Zu chu thil sual a ni a, zuin chu hrem hmunah an kal ang tih zirtirna ngheta an neih atang khan zu hrim hrim chu sual a nih tak avangin zu tha leh zu chhia a awm thei tawh lo va, zu zuar emaw zu in emaw hremna pawh a inang vek tawh a, a awlsam thei ang ber, a hlawk thei ang ber, A chhe thei ang berin zu an siam a, chutiang zu in chuan reiloteah an chhiatpui ta thin a ni. Pi leh pute huna Mizo zu siam dan dik taka siam kha zu chhia a ni lova, zu tha a tawk teia in thiam tan chuan taksa hriselna tak zawk a ni. Ruih theih ve tho avanga ruih vanga pawi khawih te an lo awm chuan chu chu thu dang a ni. Khang hun laia zu chu hnam nun tiphui suitu zawka an hman thin. Tuna hnam pumina a buaipui a ni ta te hi a pawi khawp mai. Kohhran te zirtirna dik lo vang liau liau a ni. An zirtirna dik lo hi an hriat hma chuan zu hi khap engang mah se kan buaipui zel anga, kan buaipui dan a nasa tawlh tawlh zawk ang. Hetiang zirtirna dik lo an nei chhan hi zu hrim hrim huatena an en bakah Anmahni hmusita hnuaichhiah thintu mi tha an tih te, tih theih nana hmanga Hremhmuna kal hlauh vanga an rawn inleh chuan an hnuaia an dah theihna kawng tha tak nia an hriat vang kha a ni a, a thianghlim lo hrim hrim a ni. Sakhaw dang leh a kaihhnawih huatena an en vek mai hi an kal sualna tak a ni bawk. Huatena kan en a, hmelma beia kan beih te hi chutiang rilru phut hmang nena hneh theih an ni lo. Hriatthiamna leh dawhtheihna tea hneh theih an ni zawk. Kan rama Hindu puithiam lo kal te hi tha takin lo dawng sawng ila, chanchin tha hi lo hrilh mial mial ila, kan rinna min tawngpui chuan an ram lamah kan tana missionary tangkai tak an zu ni mai zawk dawn a ni. Kan rama hmelma ena kan en te, anmahni rama kan rinna min tawngpui tuma zuk missionary te hi thil inhmeh lo tak a ni. Hmai vei lama ben chuan a dinglam dawh tur. Hmelmah te pawh hmangaih tur tia zirtir a dawngtute tan hnam dangte leh sakhaw dang vuantute kan en dan hi a inhmeh lo hul hual a ni. A thu hrimin kan ram dinhmun hi kan sawi tak ang khian a chhe hle a, Kristian ram ang lo khawpin a chhia a ni. Heti khawpa ram thima chengte hi keimahni kan insiam that phawt hma chuan missionary tir chhuak tlak pawh kan ni lo. Ram danga missionary awm mekte thlavang hauh tlak pawh kan ni lo. Lalisua nuna kan entawn tur tak pakhat chu a dawh theihna leh a tuar chhelna te kha an ni a. Kraws pua a hmaia thisen a luan zawih zawih lai pawha Jerusalem nu te a tana tap lova anmahni leh an fate tana tap zawk tura titu dawh theihna leh tuar chhelna te kha kan entawn tur a ni. Engemaw hleka zualkova tawngtai sakna dil nghal ruai thin tur kan ni lo. Kan kohhran te hi vanram kai thei tur khawpa thianghlima min enkawl tur an ni a. Chuti a hnekah kan sawi tawh anga heti khawpa vanram chu sawi loh khawvel pawha nung tlak lo ang hial khawpa kan kawrapa kan hrisel lo a nih chuan kan kohhran te hian an tih tur an tihna lamah hian an fel let der kan ti a. Hetiang dinhmuna kan dinnaah hian kan politician te ai pawha a mawhphurtu lian zawk an ni. Heti khawpa an tih tur an tih loh zia a lan chian laia an tih tur bera ngaih loh kuhva leh zu politics khelh nana an hmang hi chu an kuang lo an nawr kan ti a ni e. Heroine number four hman tamna ber record siamtu mawngkawhur leh tuaipun chakna AIDS vei tamna ber police zu avanga thi tamna corruption hnuarna cancer leh nerve tha lo tam em em na stroke avanga buaina Politics ruihchilh tamna, sex engah mah ngaih lohna, kuva tawlh rukna kawng langsar ti tein ka ngaihtuah zui a. Kan inkhawm tam lutuk, meeting ngah lutuk, hnatlang tam em em, hla zira pui a tam em em, pastor tamna, kohhran upa pun thur thurna, revival team insul pelh suau suauna, camping crusade uarna, kan camp zawh chiahna kohhranah kar hnih hnua Ngaiawh kan tam leh hman tawh thin zia te ka ngaihtuah hian kan sakhaw kalpui dan leh kan inkhawm kohhran thil tih tam lutuk hian Mizo anga record chhe tak kan neih mekah hian nghawng a nei pha lo a ni mai lo maw tiin ka ngaihtuah a. Kohhran hian hmaih thelh kan nei a, kan hre duh lo der a ni. Politician tangka sum ngaina lo kan mamawh tlukin kan ram hian sum rap bet ngam kohhran kan mamawh ber tawh lo maw? Retheih huama missionary a inpe kan chawimawi laiin retheih huama rinna nunpui kohhran hmuh tur awm si lo. Zoram Kristian te nep zia. Tute emaw chuan inla thupui fun zetin Zorama rawngbawltu Pathian mi hman tam tak kan nei a, a rah pawh a lang zel a ni an ti a, a dikin a lang. En fiah lawk ang aw. Record chhe mi. Zoram pum huap angin sawi ta ila, Sabbath leh Sunday school mumal tak kan nei chunga hetianga camping leh crusade hmanga inkhai chhuah ngaia kan la awm mek te harhna, kelkang harhna ang kan mamawh em em reng mai te hi keimahni kan inenfiah nana hman ngam a ngai tawh a ni. Kristian ram, mahni population phu tawka rawngbawltu ngah ber, Pastor leh upa ngah ber, inkhawm tam ber, zing tawngtai uar ber, camping leh crusade siam tam ber kan nih mek laiin India ram state zinga hnufual ber, chawhruala leiba ngah ber, mahni population tawka AIDS thisen sang, zunthlum, nupa inthen, cancer tamna ber kan nih bakah mi corrupt leh smuggler zalenna ram, Eiru te tana paradis, mite ber atanga a lian ber thlenga sum duh huam huam, rinawmna nei tawh mang lova tlahniam zel, Drugs addict leh zungawl vei pun tual tualna ram kan han ni chho ta zel mai hi kan rawngbawlna te hian rah tha tak a chhuah lem lo em ni dawn le? Rawngbawlna rah chhuah chhe ber. Tuna kan ram dinhmun thlir ila, khawvel chu sawi loh. India rama state dangte nen kan dinhmun khaikhin pawhin he kan Kristian ram hi kan hnufum lawr lak a, a chhe zawngin record kan siam chho mawlh mawlh a. Hetiang dinhmun atang hi chuan missionary nuai khat pawh tir chhuak mai ila, hnam dangten kan nihna dik tak an hmu ang a, eng ruai an ang thei chuang lovang. Tunlai khawvelah chuan information a chak tawh a, miten a tak tak leh a rah chhuah an ngaisang tawh a ni. Hetiang ringawta kan kal chuan Chakma leh Tuikuki zu te, sorkar hnathawk lian chin Director leh Secretary level ah te sumdawnna ah te hian hnam dangin min awp bet thuai dawn a ni. Ka tawn hriat a la tlem em em na chungin zirna kawnga ka tawn hriat chhun chhunah pawh Mizote aiin hnam dangte hi an hnaah an rinawm a, an taima zawk zel bawk. Tun huna Mizo thalai thenkhat ram leh hnam hmangaihna kawnga rawn harh chho mek te hian Hindu sorkar hnathawk leh Hindu politician te hi kan awt ta mah mah zawk a nih hi. Heng te hi ngaihtuah chian chuan a lungchhiat thlak em em a ni. Hei hi em ni thlarau lama kan hlimna leh kan rawngbawlna rah chhuah chu? Ram leh hnam damna khawp Pathian thu. Bible kan en chuan he khawvela Pathian thu awi nihna chuan thlarau lam mai ni lovin ram leh hnam mipuite tana tisa malsawmna a keng tel zel a. Pathian thu awi rah chhuah chu mi tlemte tan mai a ni lova, ram leh hnam hausakna, ram leh hnam damna tur a nih zia Exodus atanga Deuteronomy bakah zawlneite lehkhabu, Psalm thufingte leh Thuhriltu bu te hian chiang em em in an ziak nawn tluk tluk mai a ni. Mahse, Zoram Kristian ramah erawh kan ram leh hnam a dam lo mai ni lovin kan na zual tial tial zawk a nih tak hi. Pathian thu dik kan mamawh, missionary dik tak mamawh ber ram kan ni zawk e. Han intirau viau pawh ni ila kan dinhmun dik tak hi a nihna anga kan pawm ngam chuan kum 20 chhunga kan rau chan hi ram leh hnam damna khawp a ni lo tih kan pawm ngam a hun tawh a, kan zavaia insiam that kan mamawh a, Pathian thu dik takah rahbi khata hmasawn kan mamawh tih kan inpawm a hun tawh a ni. Israel Juda hnamte khu kan han ngainep ve khanglang a, mahse kum 70 chhung lekin Technology, Agriculture, Economy ah khawvel ram ropui ber leh khawvel ram dangte entawn tlakin an dam khawchhuak a nih khu. Israel ram 1948 a independent nei ve chauh Mizoram tiat lek khuan Pathian thu an dampui thei tlat a ni. Heta tang hian zawhna lianpui a lo piang a, Mizoram Kristian ram hian kan Pathian thu hi kan dampui zo ve lo em ni? Nge ram leh hnam damna khawpin Pathian thu kan awih lo zawk le? Pathian thu sepsel te te, ram leh hnam damna atana tangkaina nei lo, hlim lah mup mup, inbin kel kang lei ei, khawlaia ring taka indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni tih vak vak, tawng hriat loh, khurh chur chur, kawtthlera ring taka tawngtai te hi em ni Pathian thu ber emaw kan lo tih thin le? Kum 12 chuang kan Sabbath leh Sunday School zirtirna a hlawhchham hnua kar khat lek chunga tute emaw pian thar tir tumna biakin nalh tak tak sak 11 bakah a behbawm khawn neuh neuh te hian kan ram hi a tidam zo tawh lo mai ni lovin morally rilru thatna, economically sum leh pai, spiritually thlarau lam leh fleshly tisa thil takin min tidam zo tawh lo a ni. Tun atanga kum 50 hnuah chuan kan dam thleng tawh kher lovang. Mahse kan Pathian thuawihna hi hringnuna a tak taka kan hmang chhuak lo a ni a, camping leh crusade vel mai mai hmanga ram leh hnam tihdam kan tum zel a la nih chuan Mizo hnam hi kan boral anga kan tu leh fate hmalam hun chu a thim khawp ang, ngaihtuah ngam pawh a ni lo ve. Pathian Lalram rorelna dik leh fel politics dik tak. Kan Mizoram mipuite hian tih tak zeta i Lalram lo thleng rawh se tih hi thinlung taka tawngtaina atana kan hman a ngai tawh tak zet a ni. Mahse khitianga kan tawngtai dawn chuan Pathian Lalrama dik leh fel taka rorelna kan thil tih ang zel rorel sakna tawh kan inhuam tur a ni thung. Pathian rorelna dik leh fel tak tur hi eng angin nge in ngaih le? Heti hian entirna siam ila. Kan group member pakhat chuan tual a that a, roreltu hmaah a ding ta a. Roreltu chuan hemi hian tual a that ngei a, mahse a inchhir leh mial mai thei a, chuvangin ka ngaidam e ti ta sela. Chu chu rorelna dik leh fel hlenchhuahna angah kan ngai angem? Teuh lo mai. Group member tam zawk te chuan kawng kan zawng a, rorelna dik leh fel kan duh tiin kan au rual thup thup ang chu. Chutih mek laiin Pathian rorelna dik leh fel chu hmachhawn kan duh leh tlat thung si lo va. Pathian kan ngaihdan hi eng nge maw ni chiah le? Putar fing lo tak rorelna dik leh fel hlen chhuahna chang hre lo angah hial kan ngai ta em ni? Midangte tihsualah chuan dik takin rorel sela, keimah tihsualah erawh dik vak lovin min ngaidam thung sela tih rilru kan pu deuh vek mai lawng maw? Hei hi Zoram Kristian nawlpuite rilru leh Pathian rorelna kan hriatthiam dan chu a ni e. Nimahsela Pathian chuan kan rin dan leh kan pawm dan ang ni lovin, Bible kaltlanga warning min pek lawk tawh ang zelin, kan thil tih leh chu kan thil tiin midangte a nghawng nasat dan ang zelin dik leh fel takin ro min rel sak zawk dawn a ni. Sawi zui tur awm nual mai. Sual lian leh sual te kan tehna te hi Bible mila kan enfiah a ngai e. Sual rau rava midangte tawrhna thlen thei sual hi a hremna a nasa a. Tisa dam laia kan rul let hman lo a nih vaih chuan thlarau khawvela kan rulh let char char a ngai dawn a ni. Kan thawhlawm, kan rawngbawlna, kan pastor, Zoram Kohhran invuah pawl tina pastor te hian Pathian hminga thuneihna, Lalram neihna, politics an khel vek tawh. An Kohhran upa te leh member te thluak an la suk sak zui. Kan politics kan intih rau em em na, harhna chang kan intihna, kan inkhawm tamna, kan tawngtai tamna te hi Zoram dam nan a tawk hauh lo mai ni lovin tangkaina a nei lo a nih hi. Kum 20 chuang khitiang khian kan kal tawh a, mimal chhandamna, mahni hmasialna Pathian thu, camping leh crusade atanga dawn theih chin bak kan buaipui tak tak lo ve. Ropui kan tih te hi a lo ropui lem lo khawp mai. Mimal Pathian thu bak a pel thei lo a ni. Zoram Kristian te hian engtikah tak ram leh hnam damna, Mi zawng zawng te damna khawp Pathian thu hi buaipuina chang hria ang i maw? Chutiang kan buaipui hunah chuan tuna kan Pathian thu buaipui lo nep zia, ram leh hnam damna atana awmzia a neih loh zia te, kum 20 chhunga mahni hmasialna Pathian thu bak kan lo buaipui ngai loh zia te kan la hre chhuak ngei ang. Ram kan vei loh chhan, mi tam zawk beidawnna, ngaihsak peih lohna hi haihawng law law ila, kan chanvo ah kan chiang a nih chuan tute emaw political training a party dang sawi chhiat nek ai chuan political camping hlawhtling kan nei ngei ang. Kan thlang lal te te a, an inthian tha kual a, thil an intihsak tawn a, an laina hnai an induhsak tawn vel a, Contract leh therhlo velah an campaigner leh an chhungte an vulh lian a, chumi hmanga account tihpun chu an hna a ni. Chutiang tur chuan a remchang apiang hnam dang pawh hmang hreh lovin an che pawp pawp mai a, duhsak leh biak that turah an chiang hle hlawm a, VIP takin an inzui dul dul a, thil ho fahran hawng turin an inkhual te lem a, an chunga leng an awm lova, thih leh dam inkar bak rorel theih lohna an nei lo. Chu chu politician kan hmuh dan a ni. Hei vang hian ram vei te an rum a, vote thlak kan tui lo phah a, political party ngaihven peih lo kan pung a, politics hrim hrim hne ngawih ngawih thalai atanga nu leh pa thlengin kan pung a, kal dan tur ve reng emaw kan tih hian kan ram a rawk a, mihring min titui thlawt tawh lo a ni ber. Chung lam phei chu tel leh inrawlh tura ngai lo hi tam tak an awm tawh a rinawm. Kum nga chhung atana kan aiawha kan thlan tlin, kan ai an awh zawh lo a, an chhungkaw vuah vang leh an party tan chawa beitu an nih chuan pension nei ve lo term nei politician te rahbia awm reng na lakah hian mipui kan tal chhuak thei tihah chian a hun tawh a ni. Leilal kum hlun tur angin kan ngai a, an lar laklawhna chuan min sal bet a, kan hmeh keuh avanga Aizawl khawpuia term neia lal hrawt mai mai an nihna hi kan hmu thiam thin lo. An lalna, an thuneihna hman dik lohna zawng zawng hi nang leh keia mawhphurhna a ni zawk. Nangmah anga e thei, tap thei, chaw bar ve thei tho an ni a. Chu a chhapah hetianga hausa chak, ram thau sawka miliana siam fotu chu keini mipui hi kan ni. Isua ai chuan heng ho tan a thi tura inpe ngam tur khawpin kan thluak an su a. Anni fim karin an dinhmun thlir thiam em em a an awm laiin an fans ruh kawlah min chhuah a. Party tana mawl nih pawh hreh lova fak lama chak em em te chu party dangah awlsam zetin min luhsan lawi a. A mawla te bawk chu a tawng chak party ruha an ruh tir kan ni chhunzawm zel a. Kan lungawihna tawk an hria a, min hmangaih tak tak hlek lovin an vip na hmangin min sal bet a, a mawl fal berah min tantir a, chuti chung chuan kei ber emaw inti thei turin min siam thiam em em a, ruihhlo pakhat bawiah min tantir lek fang a ni. Anmahni leh party chiah chu kan rui ta a, kan beisei a tham ral a, kan hriat ngai hlek loh te an hlawk zawk a, kan vui ngam lo va, vui chu khawi lamah fak leh chawimawi hnathawk turin min bawi nghet telh telh zawk a ni. Worker tam tak dinhmun a ni hei hi. Mipui pawhin kan hmuh dan a ni. Lal tura piang hnapkhir pawh nei ve lo tura ngai khawpa ngaisangtu mi a kan lo tam em. An ni an na lo va, vulh tur dik taka an hriat chu an vulh mai a. Ṭan lo ngam tawh si lovin mak tih chang pawhin an hawi phawk hru ngam ṭawk hlawm a nih ber hi. Kan healthcare chhe fahran mai hian kan ram dinhmun a ti chiang ber. Sorkar hnathawk lo thlenga damdawiina awm man kan bil theih nan cheng zanga inziah luh theih chu cheng sang khatah kan tipung chung pawhin healthcare ah hian vaibel chhe tel fe kan ba a, la chhuak thei mang kan awm lo. I pawisa ka pawisa ka inziah luhna tlingkhawm zozai kan hman duh dan hian mamawhtute a thlen zawh loh zia kan hmu ta a ni. Khati zat sum kan pek khawm kha mamawhtuten an hmang tangkai thei ta si lo. A pe zawng zawng kan dam lo vek lo va, a dam lo chhun te pawhin a dam te vang tala bil thei tur an nih laiin tar pension pawh bat sak hreh lo chuan thil dang daihah an hmang ta daih a. Health care bill ber chu sum indaih deuhah chiah pek chhuah a ni ta a nih chu kan mak a ni. Hengai chuan khawtinah kan ti thei ve vek ang chu. Sorkar kalpui dan aia tha hian cheng sangkhat sanghnihin inziah luh tir ila. Kan khua zawng zawng kan dam lo vek dawn lo. Sorkar erawh chuan thil dangah a hmang hreh miah lo. Mi hriselna leh damna tur sum thlenga pangngai lo taka min kalpui ai chuan khawtinah parin tlak tak ten kalpui se kan hlawhtling zawk ang. Hetiang chiah hi a ni kan state dinhmun chu. Central-in kei leh nang tana sum min rawn pek te hi a nihna tura kan hman loh fo avang te, thil danga pawh pen kan chin avang te hian kan nih tur ang kan ni thei ta lo a ni. Mipui lam chuan ka chanpual tia thik thu tih chhiat aiin heng term neia thlan lal hoin an duh duha an hman tura ngaihtlatna kan nei hi kan rilru pian sualna chu a ni. Kan mawh a ni lova. Sorkar tawh ten mipui tham lo taka an lo kalpui dan a nih vang a ni ber. Healthcare ang chiah hian mipui thawhkhawm, mipui chhiah hrang hrang central-in mipui tana sum min pek zo zai hi mipui ta tur a ni. Chutiang chu rualkhai taka hmasawnna, mipui thleng phak, thawk tura beiseia kan kan thlan lal ten mipui tanaw ti hlek lova a sawh theih theih an sawk tawk tawk reng mai hi thik thu chhiat a hun tawh a ni. England ram politics kan hria, lal hrim hrim an tum loh zia leh tlin tlin loh thilah chuan insawi mam chelh hram hram, an hnung zuitu mi a social media thlenga aa hlum lo chauh te an nei ve lo a ni maithei. Ram tan an bang hmak ngam fo. Keini zawng lal hram hram tumna party mi leh sa nghet nei Kan tlin lo chung chung pawha chelh ve hram hram duhna a chawimawitu tur tlachham lova insiamah hian Master degree kan nei fur a, engmah ram hruaina kawngah principle nei lo mai ila party vang talin kan tling zel a ni. Heng ho rual hausa chak term nei te hi mipui thuhnuaia awm hnathawk tura vote hmanga kan rawih an ni tih mipuiin kan chian a hun tawh a. An hausak leh lar avanga lal reng tura ngaihna kan neih avanga vote thlak thlenga tui lo, politics ngaihvenna chang hre lo hial tawh mipuite i tho a harh tawh ang u.